Vena chuan Sulai hring lang tlang chanchin saw kan ngai thladon ni hei bul kan tan ve chau ania kan phone te hi ala ro pui lo hle me zoom te po hi chuwangin clear tu te pon min lo hriat thiam hram kha kan an dil ma sa ni sila so hring lang tlang so kan hmu tir chang he la ya hian mual koi khuain hring lang tlang an ti chu a awm ve tho ta ni angan langa so la yami so tlang bong zang ang deuh so solaya apong ve lai ber so hring lang tlang an ti chun ta chuan keni chuan kel khang chuan lai mi hi hring lang tlang kan ti tak zok a chuan ni ta thu le hla tam mai kan tia kan sei ve telem lo te kha ni ta man laya kan pi le pu te hun laya chuan mi thi tharau reng hi so tlanga son an kal ma sa a engkim mai hi a in zone raka kan soi photanga kan soi let le lokanga somit tlang zone phea zone ari dil te khang kha alang thei veka om phei vek ta ti chuan peimani hi helam khochak lam champhai district hemi foreign Burma ramri nai lampang do hian kan ama seram ri ne na kanin kara hian hruai kon le zo khathar khoni alom ni chu ani dan ni ta kan omna mun a location hriat chen nan kan sei ni chu a om dan ni ta chuan so hring lang tlang a son mi tharau reng hi an kal ma sa thin ta chuan hring lam an ron hoi ki ra an lunga leng em mai ama se an ron kir thei to bok si lawa khovela hring mi te chen na khovela hian chuwang chuanin an du ema du lo mo i an kal kha angai ta somi hring lang tlang liam zone thla zonin pial tep mun ngain kho thazur maya lung chu pial tep ram kan ti ta ke ni po hian a hming putu te pon ta chuan pial tep a chuan an tol thata zot me mi tharau te kha chuan hruai kon ne na kanin rina a hian kurung kor aluang ta chuan chumi kurung kan han kan chho ang tia hlang en om metar zahni vel bor hla metar zahni ai pon thui deuh mai thei chung vel hla chuanin lung lo tui awm ta ni tunang thal ve ek char lai po hian a ngo hnuai atanga a ron luang chhuak ve tok khani ta lungkar atang thoin a hi tui em tui a thiang ka mai ni chu tui chu mo lung lo tui chu ke po hian ka don to ngeng nge a chuanin chu mi thi tharau te khan an han in ta a ti chuanin khovel lam mi hring minung te khovel lam reng kha an ngai talo ta ani chu tui an han in zo che chuan an han kal chho le ta a mabak nei an la ni ve wang khan ti chuanin a chhak lok lung lo tui chhak loka chuanin hoilo par a awm ta ni chuan hoilo par chuan ton ta a chuan khovel lam reng hoi kir le ngai to lo turin tharau te khovel lam pan chuan an kal tangar ngara chuan tharau te khovel
pana an kalna konga chuan lungra bu alo om le ta ni chuan chu lungra bu ka chuanin an han rapta lungra bu chu tuna po sonin hroi kon kho chunga son an la to em kha champaya an la chho to in ka hria hum hal tur mo khang man lai thil hlui chin chia tur ho ang chi a khan ti chuan chu lungra buk chu rapin ri lipuya ri dila tharau te khovel kalna konga an titani man laia an story a than thu han soidana chun mo chuta chuan ri dila chuan an han kai ta chung chu a than thu kal hmang ania hei kan hla sak thina te po hla thuwa te po tu hla nge ri lipui khi thlafam leng kaina ani te pon lo ti to kha chu tiang chuanin helai tlang kan hmu mek hian thon thu thui tak kha anei ve ta ni chu tuna hianin khilai tlanga khian atlang chhip zol khi ang tiang vela zaw nge niang a hmun khi a thel veka tlang khi anuam em mea han leng du vel le kong pui hian ala chun lo ke kong chuan a chhun chho to ta kong pui hi motor kal theina tur hian ala lut chho lo ta chuanin atlang khi park anga te han hmangin han cheibol ve don po ni la thil ol sam lutuk thil nuam lutuk tur ania atlang so alian ve ang renga ti sonin zungli ani ta ni atlang son mo zungli angin son ain phar ai engtinge om zia taka chuanin rem chang deuh akar zaw zong azung timeang azung hei atlang dung inkar zaw zong ang chi te po so a in tia hlom khop maya akara son kor ti son aluang veka kor hi a om veka helam tuna kan hmu na lam mek dam lam phei sa chu ram thalut tuk tak si chak ai si po tam em na hmun ania si chak ai lai hun lai phei chun tu man ho chan du ngai lo ra re chung ang khopa si tha si tam na hmun chu ni ta ni kha kan han soi ni sela ti chuan hei tuna kan summit tlang zone phei kan hmu so pial ral veng ani ta ni thlanmual veng ni ta ngai lai primary school true ani ta han hoi veli la tunang hun lai vau tha vela hi chuanin lung hi aleng khoi lai ma hi thui tak khi khir thei to lo ta ro mei zam na sali tu khian ro mei chu han zam lo sela buan nel omna zone lai vel te po kan hanin hril tur ania ma se alang phato tlat lowa chuwangin thlir tu te pon minan hriat thiam kan ngen masa ni sela nakina rem changa thil hrang story ngai nom tak emo ange true story ang chi te khatiang ang mi ina an la ti ve vak lem lo thil moi le ro pui dang dai tak mu nom tak tur kha he channel atang hian kan ron ti chuk don ani thlir tu zong te khan khongai takin min lo subscribe anga min lo like sakanga share te comment te po in khongai na kan han deal ve ram du ani kan chet tlat na thil hrang kan la ron tilang zel don ni tuna tan chuan du tok le phot ila thlir tu zong te in zawain mang tha vek ule